Ei zan in hian misual mi somhni pangai kan veng mi pahnih an sawi sa a tuna han damdawi an awm mek a tunah hian kan veng thalai thinrimin an chang mek a an thinrim a so sang khawp mai insual ron an du lo te chuan ron chhuah tir se insual ron se ni mai tur ania an tam lutuk ei camera hi alang chiang theilo wang hian akala tha theilo a police a ron thlenga kan veng thalai hovin helmet in khum thamo kan tleivar don ti mia mai sia phur chhuah an tunga motor po a ken hol the vek an let le ro da ti lo ding ro hei tai ti hin tam lutuk hei motor ding pet put mai Tugas bu birang kau tu ku lupa ku mo kau pun aku en lok te hei lampang hei lai te lel erikan ni mo